Chibai ule Pathian khawngaihna ropui tak avangin ni 26 July 2021 thawh tan ni kan lo thleng leh ta. Kan Pathian thu zirlai chanchin tha Johana ziak kha chhunzawm leh ila bung 15 chang khat atanga chang 17 hi vawiina kan zirlai tur chu a ni. Zirlai 49 na a lo ni ta a, kan thupui atan chuan va rah tur leh in ra awm reng turin tih chang 16 na hi ni sela. Nimina kan zirlai bung 14 chang tawp ber chang 31 ah khan pa in thu mi pek ang zelin thil ka ti tih khawvelin an hriatna tur a nih hi a tih zawh khan tho rawh u heta ta hi i chhuak ang u a ti tih kan hmu a. Hemi hnu hian bung 15 bung 16 leh bung 17 te hi a la awm a. Bung 18 chang bulah chuan Isuan chung thu chu a sawi zawhin a zirtir te nen an chhuak a, Kidron lui kawr an kan a tih kan hmu a. Heta tang chauh hian Gethsemane huan lamah an kal niin Johana hi chuan a sawi a. Mi thenkhat chuan bung 14 tawpah hian an chhuak a, a bak hi chu hmun danga a sawi niin an ngai. Amaherawh chu a thu te ngun taka kan en hian Marka nu pindan kalhlen kut ruai an kilna chhunga inthlahna thu a sawi chhunzawm zel kha a la ni ngeiin a lang a ni. Chuvangin vawiina kan zirlai leh a dawt bung 17 thu zo hian an zanriah kilna pindana a sawiah ngai ila a dikin a rinawm e. Grape hrui Grape hi enkawl that chuan a lian theiin a dam rei viau a ni. Khawvela grape kung lian ber leh upa ber nia an sawi chu The Great Vine an tih London Hampton Court compound ami khu a ni a. Kum 1968 a phun a ni a, kum 253 a upa a ni tawh tihna a nih chu. A bul teh kualin feet 13 a ni a, a zamna thir tlawn sei ber chu feet 120 a sei a ni. Bible ah hian grape hi a lang hma hle mai a, kan hmuhna hmasa ber chu Genesis bungkua chang 20 ah a ni a. Novan grape huan a siam thu a nih kha. Kanaan ram Israel ramah pawh hian Israel te awm hmain grape an lo ching tawh tih Genesis bung 14 chang 18 leh Deuteronomy bung ruk chang 11 ah te kan hmu a ni. Thuthlung hlui hmun tam takah Israel te chu grape hrui nena tehkhinna kan hmu a. Zawlnei Isaia bung nga ah chuan Lalpan Israel te chu grape huana grape thami phun nen a tehkhinna kan hmu. Grape rah a rah turin a beisei a, a suakin a rah ta si a ni. Grape atanga thil siam chhuah pui ber chu zu, wine, a ni a, juice siam nan a ni bawk a, a rah phoro raisin an tih te nen. Grape phunna velah lei an lai khuar a, lung an chhar fai a, huan laiah chuan in sang thlam emaw ven in emaw an vuah chu an sa a, grape sawrna khur an siam bawk thin. Vawiina kan zirlaiah pawh hian grape hrui enkawl dan atangin Pathianin Israel te enkawl dan a sawi chhuak a ni a. A kung zamna tur an siam a, a rah tam leh zualna nan kum tinin a tang ro an thian fai thin. Hei hi Juda te entirna niin Lalpan khawvel ram lai liah a dah a, tha takin a hung a, duat takin a enkawl a, nimahsela a beisei angin an rah ta lo a ni. Zawlnei Isaia hun chhunga Juda a lal te chu Uzia thih kum atanga intanin Jothama te, Ahaza te leh Hezekia te an ni a. Manasea lal chhung chan ve lai a hre hman niin an sawi bawk a ni. Heng hun lai hi Juda ten milem biakna an kalnat pui lai ber a ni a. Jerusalem Temple chhungah meuh pawh Baal biakna maicham te, Aseri biakna maicham te, vana awm ho zawng zawng biakna bung bel te a awm a. Aseri biakna puan tah tu hmeichhe ho room ah chuan mipa inzuar ho te pawh an awm ve thin a ni tih zirlai hmasa lamah khan sawi zauna ah pawh kan sawi tawh kha. Lal te pahnihna bung 23 chang li ah heng hi kan hmu a ni. Lal Josian Temple chei that a rawta an han then fai chuan an Bible dan bu pawh an lo chhiar ngai tawh lova, khawimaw lai kilah a lo tla mai mai tawh a. Zawlneiin grape rah a rah tura beisei grape suakin a rah a tihna chhan ber pawh heng hi niin a lang. Juda hnam hnam thlan la ni ngei siin Pathian nena inzawmna tak tak an nei tawh lo tihna a nih chu. Lal Isuan grape hrui a nih thu a sawi a, grape chuan peng a nei a, peng thenkhat a rah duh em em laiin peng thenkhat chuan rah an chhuah lo va, rah chhuah lo peng chu a kungpui atanga chaw ei ve tho a nih avangin a peng rah te ei tur a hek mai mai, a ei hek mai mai tiin an sat thla a, an paih a, an hal thin te pawh a ni mahna. A rah zar te erawh chu an rah tam lehzual nan uluk takin an enkawl thin. A rah zar te an rah theihna chhan chu a kungpui an zawm that vang a ni a, a kungpui an zawm loh chuan an ro mai dawn a, rah ngaihna a awm lo. A kungpui zawm si rah lo te hi engvanga rah lo nge ni ang ka hre lo va, Lal Isua hian a peng rah lo chuan chu chu a entir a, a zungin chu chu a entir a, a tang ro hian chu chu a entir tih lam hi a sawi tum niin a lang lo. A tum ber nia lang chu amah chu grape hruipui a ni a, a suak ni lovin a tak a ni bawk a, chu chu kan zawm chu kan zawm reng loh chuan nun kan nei lo va, nun nei lo na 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 chu kan rah thei lo tih hi a ni. Isua grape hruipui zawma inngai zawm si lo a awm thei ang. Juda te chuan Pathian hnam thlan la ni reng chungin milem an bia a, Pathian anmahni siamtu chu an zawm ta lo va. An ramah rorelna fel awm tura ngaih a nih laiin Lalten rorelna fel an kalpui lo va, mi rethei an ensan a, an ngaihsak lo. Kohhran pawl pawh hian Krista grape hrui chu zawma inngaiin a zawmna hi a lo derthawng ve hle tawh thei. Khawvel ropuina leh sanna zawng lutuka kan biak inchei te, Ramthim ramro lama chanchin tha hrilhna aia biakinn leh a vel chei kan uar te, Pathian thlarau awmpui leh hman ni lem lo, nihna avanga kohhrana rawngbawltu ni tur leh thusawina te thleng pawha a inchhawka kan pek mai mai danna te pawh hi dana kalna mai niin a lang a ni. Kan kohhran chhunga mi retheite ngaihsak lohna te, Kan tuallai sualna chi hrang hrang leh kohhran member sualin a man beh mek te tana rawngbawlna ngaihsak lohna ten na te nen kohhran chhunga Krista grape hrui zawm tha bera ka hriat tak te chu an nihna chanvo engmah nei lo. Tanna hun tak ngial pawh chang ngai lo, inkhawm thulh si lo, tawngtaia Pathian pawlna thlah ngai si lo, Bible chhiar leh zir thlah ngai lo, vuivaina chu sawi ngai reng reng lo te hi an ni. Chhungkua pawh Kristian chhungkaw hming pu si, Krista aia kan chhungkaw eizawnna dahsan zawkna te, kan hausak leh khawsak theih avanga Pathian mamawh miah lo nuna nun te leh midang ngaihtuah miah lova awmna te, Kan fate nuna Krista siam puitlinna tur ngaihtuah hauh lova zirna leh thiamna ringawt ngaihtuah sakna te, mi rethei pawh retheih vanga thinrim a Pathian ngaihsak loh luihna te, retheih vanga Lalpa lam hawi aia pawisak nei hauh lova sual zual zel duhna te, Pathian thu chhiar ngainat loh chu sawi loh, Bible neih pawh tum hauh lohna te, A dik tak chuan Mizoramah hian Bible bu khat tal nei thei lo tur khawpa rethei kan awm rin a har khawp mai. Mahse nei lo hi an la awm tlat. Miin Krista a zawma thil dang zawng aia a dah hmasak phawt chuan Bible nei thei lo tur kan awm a rinawm loh. Krista a awm. Krista Isua chuan kei grape hrui chu ka ni a, ka peng in ni a, min zawm tlat loh chuan nangmahni in rah in chhuah thei lo a ni, a ti a. Krista zawm tih awmzia chu Krista chu kan chhandamtu a ni tih rinna te, a nunna chu kan nunna a ni tih rinna te, amah lo chu keima lamah ka nunna tur khawp thil engmah a awm lo tih hriat tlatna te, amah nen kan inzawm chuan kan hmangaih a, khawiah pawh a tan kan nung a, timualphotu nih kan duh lo va. Kan nuna thil thleng tinreng chu Krista atangin kan chhut a. Josefa pawhin a unauten an hralh bo daihna kha a chhanna unaute lamah a zawng lo va, Lalpa lamah a zawng a, Lalpa tih a ni tih a hmu chhuak ang khan, Krista zawmtu chuan a nuna thil thlengte chu Lalpa lamah a chhan a zawng zawk thin. Krista zawma amah a awm chu hahchawlhna nun a ni. Lalpa-ah a hahchawl thin. Rahchhuah nun. Krista zawmtu chuan rah a chhuah thin. Mi tam berin kan ngaihtuah dan chuan rah chhuah chu midangte tanpui, mi tana nung, mi tana inhmang tam ti a ni. Mahse, thei rah emaw grape rah emaw chu amahin a va insem kual lo va, miten an lo zawk thin a ni. Helaia Krista Isua awm rah chhuah nun tih pawh hi ngaihtuah chiang ila, thei kung emaw grape hrui emaw chu a rah tawp mai a. Chu chu Lal Isua'n rah chhuah a tam tak a rah a, in rah a awm reng turin a tih chu a ni. Sem zawh vek lam ni lovin keimahniah chung chu rah thuah thuah reng mai turin a duh a ni. Kan rah te chu keimahniah a awm tur a ni. Krista zawmtuin a rah chhuah te chu engte nge? Lungawina, a nun a lungawi a, a phun chiar lo va, thil chhe lam zawngin a thlir lo va, Lalpain hna thawhsak lam zawk a thlir a, a nun a lungawi em em mai a ni. Hlimna, Lalpa thil tih sak te chhutin a nun a hlim a, a nun tihlim lotu a hmu lo va, eng boruak hnuaiah pawh a lungawiin a hlim tlat mai a ni. Tin, lawmna a nei a, lawmthu sawiin a khat a, eng chungah pawh Lalpa a lawmthu a sawi thin. Ngaihdamna nun a nei a, miten a pawi an sawi emaw, amah an lo rel emaw pawhin huat letna a nei lo va, amah ngaihdamna nun a awm reng mai a ni. A chawp te te a minna chunga an tih pawi len leh tet danah a ngaihdamna nun chu a innghat lo va, ngaihdam nun a nei tawp mai a ni. Hriatthiamna a nei a, midangte hriatthiamna a nei a, a beisei ang emaw, mi beisei ang emaw an nih loh pawhin, A hrethiam em em a, tumah a rel phah ngai lo. Tawngtai nun, Tawngtai nun a nei a, khawvel tan leh Lalpa mamawhtute tan a tawngtai mawlh mawlh reng mai a ni. Inngaihtlawmna nun a nei a, a bula awm a nuam a, tumah a hmusit lo a, a zawlpui angin a en thei vek a, mahni aia midang tha zawka ruat tlat avangin a nun a tlawm raih reng mai a ni. Hmangaihna nun a nei a, mi tu pawh hmangaihna hmun khatin a hmangaih a, Mi pawi a sawi ngai lo a, mi tu pawh hmangaihna mit leh thinlungin a en thin. Lali chuan hetia tam taka in rah hian pa chawimawiin a awm a ni, a ti a. Engtin nge keini rah avanga pa chawimawiin a awm le? Thei rah kur nguai mai kan hmuh chuan a nung tha a, lei tha hi pa a ruahtui mamawh tawk a hmu a, a mamawh boruak tha a hmu a, a chawmtu lam a tha a ni tih kan hria. A thingkung aiin a chawmtu lam kan fak thin a ni. Chutiang chuan Krista ringtuten rah tam tak an chhuah an rah thuah thuah hian zar tin maiin rah a chhuah hian miten Pa leh Fapa nen an inzawm tha a, Pa atangin malsawmna a dawng a nih hi. Peng rah duh tak a ni e an ti a, a chawmtu chu an fakin an chawimawi thin a lo ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen.